Ka lawm e, min lo nghak tang tang a, ka internet chian loh vangin vawiina rawn inkhawm zawng zawng te Isua Krista hming chi bei ka buk vek a che u. Vawiina sharing hun ka hmang leh thei hi ka lawm em em a ni. Ka rawn share duh hi kan hnung deuh khanin Bible ka chhiar khan ka rilrua zawhna min siam neuh neuh pakhat hi a awm a. Ah chu mi Bible chang tlawh chhan chuanin sharing rawn neih ve ka tum dawn a ni. Bible thu i lo chhiar ang. Tirhkoh te thil tih bung 25 chang 19. An sakhaw dan te leh Isua mi pakhat thi tawh Paula chuan a nung leh a ni tiin a sawi a. Chuti avang chuan a chungah thubuai te an nei a lo ni zawk a. An sakhaw dan te leh Isua mi pakhat thi tawh Paula chuan a nung leh a ni tiin a sawi a, chutih avang chuan a chungah thubuaite an nei a lo ni zawk a. Tuna kan chhiar rikah khanin Paula'n thubuai neih thu kha a fiah viau a. Hemi bung 25 pum hian chhiar chhuak ila chuanin a thubuai kal zel dan leh tu hnenah nge an thlen tih ang chi pawha kimchang deuhin a hriat theih a, mahse a hun a rei lutuk loh nan kha mi chang 19 chauh kha ka rawn pawt chhuak a. Kan en chiang ho dawn a ni. Paula hming hi Kristian te chuanin kan hmelhriat viauin a rinawm a. Amah hi Pathian hman rawngbawltu mihring lam tak pawha lehkha zir sang a hnam zawng pawhin hnam zahawm induh larh thei zinga mi ni tih kan hmu thei a ni. Chuan chang hmasa lam kan chhiar chuanin Paula hianin Juda te chunga thil a tihsual loh thu a sawi a. Sual ka lo ti palh a nih chuan thihna hial pawh ni se ka hnial lo ve ti khawpin amah pawh kha a thiam zia kha a insawi ve a ni. Mahse chuti chung chung chuanin chang sawmpakua khan thubuai awrh tir a ni tlat mai. Thubuai awrh tir a nihna chhan kha hektute neih vang a ni a, a hektute kha a hektute khanin sakhaw dan te khan lo nei ve a ni. Kha an sakhaw dan kha Paula'n a zui loh vang. A ni phawt a, chu mai bakah a hektuten Isua kha a thi an tih tawh kha ani khan a nung leh tia a rawn sawi avang khanin tuna thubuai awrh tir dinhmunah khanin a thleng chho ta a ni. Vawiinah ka sawi uar duh tak chu i Paula'n Isua hi midang zawng zawngin a thi tawh an ti a, mahse a nung a ni tia a rawn tan ngamna kha Isua a ṭan, Isua thu hretu a nihna kha vawiinah hianin ka sawi uar duh leh ka sawi lan duh chu a ni. Paula hun laia hektute chauh khanin Isua hi a thi tih an pawm lo va, vawiin khawvel en ila, vawiin khawvela mi sakhaw dang dangte pawh hianin Isua chu an hria, an hmelhriat, mahse a thi tih an tawp deuh vek a ni. Keini chuanin Christianity kan tih mai, Isua hnungzuitute chuanin Isua hi a thi a, ni thum nia a tho leh a. Chu mi a thawh lehna avang chuanin chatuan nuna changtute kan ni tia kan rin chuan chhandamin kan awm thu kha ih kan kal dan a ni. Khatah tak khanin sakhaw dang nena kan in an lohna a ni a. Paul a hektute ang deuh khan sakhaw dangte hian eh sakhaw dangte dan maw tunah anni chuan Isua a thi tih chen kha an rin dan leh an ngaih dan a ni. Kha kha keini chuan kan zawm ve thei lo nih chu. Kan zawm ve thei lo vang khan sakhaw dangten Paul-a ang khan Ah, min enge keini ho hi Isua ringtu in ti te, Isua a tho leh a kan ring titu te hi min ei bik chu a rinawm lo a ni. Ah, min ei bik lo avangin pawl ang deuh khan hun remchang an hmuh chuanin min hekna tur kha chu ih engtin nge niang a theih chuanin an chak ve ngei ngei ang tih kha ngaihtuahna a rawn lang a. Pawla nun kan en zel chuanin Pawla khan tu tan nge rawng a bawl tih hi a chiang hle a ni. A chiang hle a, amah hektute khan Isua a thi tawh an tih laiin anin a nung leh a ti ngam kha. Hektute tan chuanin run thlak ve tak tur a ni. An ngaihdan a pel chiang khawp mai. Amahah sualna awm lo mah se a thuken a dinpui Isua a nung leh a tihna khan a beisei loh thil kha a tawrh phah tir a tawrh tir phah a ni. Hei tak hi nia keimah a ka inzawh neuh neuh ka tih chu. Pawl ang khanin kei hi ah Isua hi a nung leh tiin rorelna hmaah ding ve tur ni ta ila, ka ding ngam ang em tiin ka inzawt a. A boruak a zir aniang chu tih ang tin maw? Ah chungte chu ih a hun a sawi tur aniang chu tih ang chi a, eng nge niang eh a tak tak ni lo fiamthu ti tih dawi aw ti tih a chhanna chauh kha keimah pawhin ka inpe thei ni hian ka hria a. Vawiina ka member puite rawn inkhawm zawng zawng te pawh hi lo inzawt chhin ve rawh u. Tuna kan rawn sawi lan tawh zawng zawng ang khan Paul ang hianin tuna Isua nung, Isua ka ring kan tih hi chu a thi hi chu kan ring kher lo ang. A nun avanga ring kan ni tih chu kan chiang sa a. Chuvang chuan Isua a nun avanga kan rinna hi min rawn pheh sak tumin emaw, min rawn bei dawn se kan hmachhawn tak tak ngam angem Paula ang hian tih kha lo inzawt chhin ve rawh u tiin ka insawm duh a ni. Mahse Paula chuan Isua hi a hre chiang a, khatianga rorelna hma din pawh khan a zam lo a ni. Isua kha a nung leh tiin a tan tlat a ni. Paula anga thubuai kan Paul ang hianin tianga rorelna hmaah thubuai kan awrh kher lo mai thei a. Mahse kan chenna khawvel tuna kan chenna khawvel suk thlek hi thlir ila, sakhaw intluk tlanna hi a hluar chho zel a ni. Chu chuan enge rawn hrin tih chuanin Isua ringtute pawh sakhaw dangte nen ang khata ang khat deuh reuha min chhun kha hi an tum zel a. Chutah tak chuanin kan rinna keimahni mimalah maw a kohhrana kan rinna ni loin keimahni mimal hrim hrima kan rinna hi kan inenfiah a hun tawh lutuk a ni tunah hian ih keimahni ngeiin kan rin Isua hi kan hriat chian tawk a. Kan phatsan loh a pawimawh dawn hle a ni tih hi tunlai kan khawvel suk thlek kan thlir neuh neuh, kohhran zawng kan thlir neuh neuh chuan kha pawh kha ngaihtuah tur a awm a, ka rawn sawi lang ve duh bawk a. Chuan Efesi bunga chang 15 16 kan en chuanin enge mifing loh angin awm suh u, ih mifing angin awm ula in nun dan te fimkhur takin awm rawh u chuan ni te a that tawh loh avangin remchana lei zel rawh u tih kha kan hmu thei a ni. Ni te a that tawh loh zia hi chu tun kumin March thla lai vel atang khanin hei vawiin thlengin kan la hmachhawn char char a, sawifiah vak pawh ngai lo ni that loh zia chu a taka tawngtu ni tina experience tu kan ni chho a. Ah Covid 19. Hi ni tinin kan hre chak lo chung pawn kan hriat a ngai a, kan hmelhriat thenkhat ten an lo kai a, kan hriat lo te pawn an lo thih phah a, keini kohhran leh member te hi chu Pathian zahngaihna avangin tumah positive kai awm loin leh Pathian venhimna avangin kan nunna te hi zuah a lo la ni ni. Khatiang khan ni that loh zia a ti fiah chho em em a, a belhchhah tu tan ka rawn sawi leh duh chu tunlai USA inthlan boruakah Pu Biden-a, Pu Trump-a te tantu kan nei ve ve a. Ah kan tang ve ve a ni. Nasa takin kawng zawh te pawh tun hnai mai pawh khan Pu Trump a lam te khan an zawh a kha Covid an ti pung dawn a nih hi tia a lehlam pang sawiselna pawh kha a rawn awm nghal bawk a. Khatiang khan USA hianin USA thil thleng reng reng hianin khawvelah hian boruak hi a siam chak si a. Pu Biden-a te hi a sawi uar deuh chuanin an duh loh chhan an han chhuan lam chu Bible an kalh an ti. Bible thu emaw Isua hming lanna tur hrim hrim hi an thlau thla an tia an sawi dikna chin pawh awmin ka hria. Pu Biden-a te hi tunah hian za a za an la tling lo a ni. Tling tia sawi thei an la ni lo. Mahse media ho hianin an tling a ni tiin nasa takin thu an lo vawrh darh a, boruak an lo siampui char char a. Mahse an la tling tak tak lo a. Lo tling ta ang ni se keini ringtute tan hian ih Nek chep kan ni ngem tih kha ngaihtuahna a rawn awm ve rau rau a, tuna kan sawi lan ang khan Bible an an kalh kher lo pawn khatiang lo lam zawng zawng kha an support char char a ni tih hi ih a hmasa President an mahni Democrat Party ho kal hmang atang chuan kan hre thei ang a, khatiang khanin ih Pu Biden-a te hi Rawn tling chho ta se, khawvelah boruak a neih nghal mai bakah keini a ram thenawm te pawh hi nasa takin min rawn nghawng dawn a ni tih kha chu chiang sa a ni. Chuvang chuanin ih vawiina ka sawi lan duh chu ni te hi that tawh lo avangin a ti. Ni chu hmanah Bible atanga inziak a ni tawh a tha lo char char chu a ni. Mahse Bible hun laiin kan nung lo a, Bible hun laia ni tha lo kha kan tan chuan a effective chuang lo a. Vawiina kan hun tawn hi kan tana ni tha lo chu a ni a, he ni tha loah hian Kan rin Isua hi kan chian loh chuanin engtin nge thaw tawp thlengin kan tan ngam ang em? Kan ring ngam ang em? Tunah hei Pu Biden-a te ho an lo lal dawn a nih chuanin Bible leh Isua thu kha an hnawl na nana kha chuanin hmelma pa Setana kha a luling chho dawn a ni. Ani kha zalen takin a vilik dawn a. Hmelma pa vilik thei tawh kha chuanin keini ringtute kha chu nek chep khanin kan awm zel dawn a ni sawi pawh ngai loin. Khatah khanin kan hriat thin angin hmelma pa hianin ih Pathian hnaih lutuk lo ti mai ang. Tui hal em em lo te chu. Tihbuai dan chu nei tho a, ama lam tang turin a hui awlsam tein a hui thei a. A tihbuai duh ber leh a target ber chu kan hriat thin tawh ang khan Thlarau Thianghlimina a chenchilh nun te kha Thlarau Thianghlimina a theih a chhuahsanna tur emaw Thlarau Thianghlim nena inhlat tura an lo nun zawk nan khan nasa takin ih hma a la thin ang khan Bible kalh party te an lo an lo tling chho a nih chuanin ih min ren dawn lo a ni Thlarau Thianghlim chenchilh nun neitute kan nih chuan. Khatah khanin kan lo nei tak tak a nih kha chuan khatiang anga ih min rawn tihbuai te kan chang pha ve a, khami avanga kan thaw tawp thleng a Pathian rinawm taka kan zui a kan phatsan lo a nih chuan ih kan nunna chana kan lo kal tlang te nih chuan ih khawvel lam atang chuan lungchhiat thlak ni mah se thlarau lam thil van lam thil atang chuanin enge lawmman hlu tak vanah kan dawnna tur zawk a lo ni a, mahse khang zawng zawng kha chu ih Ringtu zawng zawng te kan thlen chin a ni bik lo a, vawiina ka rawn sawi duh chu tun hun hi ni te a that tawh lo avangin remchana lei zel ru a tih hun kha a ni tih hi ka in remind duh a. Pathianah Isua nena mi mal taka inleichinna tha, inzawmna tha, Isua hi a nung a ni, ih Pathian i ring maw min rawn ti se sorkar tunah hei nichina mite kha chu party hming te ka rawn lam ta. Party ni loin tuna min awptu kan sorkar te hi Bible kalh leh Isua ngaina lo ngaisang lo sorkar rawn ni ta se anni hianin Isua i ring maw min ti anga aw ka ti anga anih chuanin a nung tih pawh i ring maw min rawn ti sia aw ka ti leh zel chuan e a nung i tih avangin kan kalphung nena inmil lo chuvang chuanin sorkar atanga i chanvo tur zawng zawng hi kan hlihsak dawn che emaw min rawn ti ta se. Keimah a keimah eh a hmasa lama ka sawi ang khan inzawhna a awm neuh neuh a ka tih kha khatiang pawh hian ka inzawt thin a ni. Ka tang rei ngam ang em tih kha ka ih keimah pawh khanin ka in enfiah nawn ka intih chak a ngai ni tih kha ih a rawn lang a. Kan bank account te la muk a nih chuan kum hnih chhung nge thla ruk chhung nge kan la tan dawn kan la tan theih dawn khang zawng zawng kha engmah awm tawh lo se. Khati hunah khan tun thlasik vote ah zan khat kawr lum pan te in emaw zan khua pawn awm ila kha ringawt pawh kha hahthlak tawh ania. Khatiang a chanvo tur zawng zawng kan access theihna zawng zawng kha min chhut zah sak vek se Isua hi a nung i tia i ring alawm i rin hne i rin ang chuanin awm zel ta che min rawn ti ta se. Kan la tang zo thei angem? Eng chen nge kan tan ngam ang? Kan thaw tawp thlengin kan tan ngam dawn em Isua kha? A nung a nih tih kha kan tan ngam dawn em, kan ding ngam dawn em tih kha ih keimah a chu ka inzawhna chu nia vawiinah pawh hianin ih lo hre ve ula ka duh a. Chutianga kan tan ngamna tur chuanin sermon kan ngaihthlak mai mai atang chuan kan tang zo dawn lo. A tak tak keimahnia phun Isua nena in inzawm nun. Isua a nun zia mi tena an sawi mai mai ni lo. Keimahniina experience tawn hriat tak tak kan neih chuanin keimahni level tawk te tein tuna ka rawn sawi te kha chu a rapthlak lutuk pawh a ni thei a, khatiang lo deuh zawng pawh enge nitin hian keimahni a thlan tur kan rawn neih chho dawn a ni. Khatah tak khan Isua nena nghet taka inthlunzawmna kan lo neih chiah si loh kha chuanin rei tak chu kan rinawm theiin a rinawm lo a ni. Chuvang chuanin rei tak kan thaw tawp thleng, vanrama lawmman pawh kan dawn theihna tur thleng, he dam chhungah pawh Pathianina kan nunna min siam chhan, a thuhretute a min vuah chhan kha kan lo rah dik theihna turin vawiinah hianin tuna kan rawn sawi ang chi, keimahnia Isua nen tak tak nun kan la nei lo a nih chuan ui lo leh Hau lo a pe thin tu pa Pathian hnenah khan tanpui i dil ang u tih kha ka infuih duh a, i ni te a tha tawh lo tih kha i hre reng ila, ni te a that loh tak a that lohna hi tunah hian a zual zel dawn nge? Khawvel thilah chuan tiang harsatna te chu hunin a hril zel lawm kan ti mahse thlarau lam thilah he hun hi remchangah i lo la ang u. Keimahni lo in enfiahin Isua nena nun tak tak kan nei lo emaw, kan nei ve tho mahse kan chak tawk lo emaw a nih chuan tun hunah hian chakna thar Pathian hnenah tanpuina dilin nghet taka pawl a anga rorel hnama pawh zam eih lo a, Isua phatsan lova a nung a ni ka ring tlat dawn a ni tia kan aupui theihna turin Pathian hnenah tanpui dilin a hnen i pan thar leh ang u tih kha ka rawn share thei ni se ka ti rik te Pathian kan zat tan malmin sawmsawk rawh se. Ka lawm e.